Le hun tha tak mai min hlan phal leh tuk Pathian min fak ngam rawh se. Bible chang Pathian tawngkam i lo ngaithla u. Ka lo hlan theih ni le. Thil zawng zawng hi i hnen atanga chhuak a ni a, i ta chu ka rawn pe leh mai che a ni si a. Pakhat i chhiar chhunzawm leh ang. Pakhat Johana bung khat chang riat sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a, thutak chu keimahni a awm lo a ni. Kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Thil ka thil ka tisual lo ka tih chuan amah chu thawtheiah ka siam a, a thu pawh keimah a awm lo a ni. A thu kan chhiat te Lalpan kan chak tak tak mal min sawm sak rawh se. Tichuan Davida chu Lal ah thu a, i atang kan tan ang e. Davida chu Lal ah a thu a, tichuan ni khat chu Uria leh a sipai ten ral do in an kal a, an ral do na ah chuan ral bei in an kal a, an ral beih na ah chuan Uria kha Pathianin mal a sawm viau mai a. Chutia an awm mek lai chuan Davida chuan Uria nupui inbual kha a lo zuk hmu kher kher a. Hei kan thianpa chuan zi chu kha piat a na ni e ti. Tichuan a insum zo ta lova Uria nupui chu koh chhoh tir ta a. Tichuan a ruk thei ang berin a Pu Zuala dan ka kan inchuk kha ta a. Tah chuan tih ngaihna awm tawh hek lo le. Thla khat a lo vei meuh chuan nau a ken thu a inhre ta a. Tichuan Davida hnenah chuan a lam sawi ta a. Davida chuan heti a nih chuan engtin nge rem ka ruat ang a ti a, a sualte thup turin theihtawp a chhuah a ni. Chutichuan, an a pasal hi ko haw ila, a pasal nen mutpui tir ila, a anmahni fa ni mai alawm tiin remruatna a siam a. Uriah ralbeihna hmuna mi chu a ko haw ta a. Tichuan, ralbeihna hmuna mi chu a ko haw a, tichuan a nupui nen chuan mu tlang turin rem a ruat a, a tlaiah chuan min nu hnenah va mu rawh i chau em le ti a. Uriah chuan ka thianten ral an beih laiin kei hi ka mu heuh heuh ang maw a ni thei lo a ti a, a mu duh lo va. Kawngkhar vengtute bulah a riak ta tlat mai a. Tichuan a naktukah chuan Uriah chu nupui bulah a mu lo a ni tih an hriat ve leh khan a ko leh ta a, vawiin a inpui a, rui makin a inpui a. Aw ta la a inpui bulah va mu rawh le ti a, mahse Uriah chu a mu duh ta chuang lo va. Chutichuan tih ngaihna hre ta lova lehkha a siam ta ngawt mai a, he Uria hi ral a lo kawm em tih a lo thlen leh hunah hmelma chhah ber ta laiah dah ula, a hmatawngah dah ula, in inbeih laiin in thla thlam dawn nia tiin lehkha a ziak a. Uria chuan ama thihna tur lehkha chu kengin a kal ta nal nal mai a ni. Uria chuan ama thihna tur lehkha chu kengin a kal ta nal nal mai a, tichuan ral hmatawngah an dah a, an thlah thlam a, Uria chu a thi ta a. A thih ve leh an nu chuan sun dan pangngaiin a sun a, a sun zawh fe leh chuan Davida chuan nupui a nei a. Tichuan a buaina chu chaw reh angin mihringah chuan a awm a ni. Amaherawh chu lei dana a buaina chu chawk reh mah se Lalpa ah a la tawp tlat lo va, helai te hi ka ngaipui pawh khawp. Lei danah kan sual chu kan pha mai thei a, mahse Lalpa danah erawh chuan ni ta si lo. Hei te hi fimkhur ngaiin ka hria. Vawiin nia ka hmangaih tak nen emaw ka duh tak nen emaw kan lo che sual a, vawiin ni chu tawp mahsela kha niin a hlim chhuah erawh chu a la tawp miah lo a ni. Pawimawh khawp. Unau te u, Chhandamna kan chan hnuah hian ringtute hi fimkhur leh sual a ngai a. Chhandamna kan chan hma chuan khawvel mi Setana fa kan ni mai a. Chhandamna kan neih chan hnuah chuan Pathian fa, Pathian mite kan ni a, Pathian min fakin awm rawh se. Chutiang bawkin min vengin turin Lalpa hi a rinawm tawk a ni. Lalpa hi min vengtu a ni a tih hi a tha zawnga han sawi chuan a nuam em em a, a hlauhawm zawnga sawi dawn chuan hlauhawm tak a ni. Kan laiin a ti a, hmangaihna khat kan ral hmang mai a ni. Pathian hi hmel khat chauhin kan thlir ang tih ka hlau va, hmel nih nei zel a ni. Kan rawn hmang mai, lehlamah chuan hmangaihna khat, lehlamah chuan hmangaihna khat, lehlamah chuan kan rawn hmang mai a ni a. Chawlai Moinia a khawngaihna vang liau liauin chhanamna kan chang a. Khawngaihna kan chan hnuah pawh hian amah chuan min um zui ta zel a, a khawngaihna vekin Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin min thlah thlam lo a ni. Lalpa chu min veng tu a ni. Min ven nasat em avang hian hring mihring te hian kan hrethiam lo fo a, kan chunga thil thleng te hi a ngaihna kan hrethiam lo fo, mahse Lalpa ven a ni thin. Tikhan kan kalsan leh mai ange, tichuan mihring lakah chuan a inthup mawi thei vek a, mihring lakah chuan a inthup mawi thei vek a. Chumi zawhah chuan Zawlnei Nathana a lo kal a, ka duh em em mai chu Zawlnei Nathana ti hian a sawi ta. Lal Davida hnenah chuan i ramah hian mi pakhatin mikhual a nei a, amah chuan beram tam tak a nei a, a beram te chu tal phal si lovin a thenawm pa neih chhun beram chu a laksak a, a taksak ta a, a ti a. Chu veleh chuan. Lal Davida thinrim chu a puak keh ta a, chutiang ka rama awm a nih chuan a zah lian thuk luh tur a ni ti ta a. Chutah zawh leh Nathan an midang an ni hlei nen nangmah a awm ni le a ti a. Davida hian mi sual chu man chak viau a, ama sual erawh chu man pha lo a ni. Pawimawh khawp. Ringtute ah hian danglam deuh mai Pathian min hruai dan a awm ve a. Mi sual man thiam aia mahni sual man thiam tur hian Lalpan min duh a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Pawimawh khawp. Mi tlin lohna lai te te, mutei te te, mahni tlin lohna lai thlarau thianghlimin a hai mual ko sak lo mi te hi mi vanduai an ni. Ringtute chu mahni tlin lohna lai Lalpan min hai mual pho a, a hai mual pho te hnenah Isua Krista chawimawi thin a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Vawilah hian kan sawi duh lai te. Unau te u, mahni sual in man let thiam khawp a thlarau mi ni turin Lalpan min duh a ni. Pawimawh. Sawisel tur kan nei a, kan sawisel tur a va sawisel mai ai sawn keimahni a sawisel chak na hi man thiam a tha. Ai, kan sawi deuh zel theih ang. Mite sual hmulian thei em em thin kan ni a, mahni sual erawh chu inngaidang zel mi kan ni a. Mahse thlarau thianghlimin min chenchilh hnuah chuan mahni sual inngaidam chawpna a ti reh a, mite sual erawh chu enthiam theihna min pe thung a. He mi nun inthlak thleng tak hi chang turin kan induhsak tak meuh meuh a ni. A pawimawh teh a nia, a pawimawh teh a nia. Lal Isua pawn chiang takin a lo sawi a, Tirhkoh Paula pawn chiang takin a lo sawi. Tirhkoh Paula chuan Rawhbung tih changkhat chang nia khan a rawn sawi chho a, ti hian a ziak a ni. Chuvangin aw mihring, mi sawiseltu tu pawh ni mah la, chhuan lam reng i nei lo ve. Midangte i sawiselna ngei ah chuan nangmah leh nangmah chiang loin chantir a ni a ni asin. Nang sawiseltu pawhin chutiang thil te chu i ti ve thin si a, a ti a. Nang sawiseltu tu pawh ni mah la, chhuan lam reng i nei lo ve. I sawisel bawk a kha nang pawn i ti ve si a, ti a. Zaninah a dikna kan hai lang dawn a nih chuan tiang kan sawi teh ang. Dawt sawi ngai lo chu ban phar teng le. He Sodom khua mi fel zawh lova min sawi thin. Engmah ka hmu ngai lo tih zawng ban phar ang le. He in sawi teh le. Zanin hian ruk rual rawn fuan fo kan ni. Chanchin chu a lungawi thlak lo viau. Isua lo ah chuan chanchin tha kan nei lo a nia aw. Ka duh em em chu hian unaute u, midangte va ti tur kan awm lo va, mahni sual man thiam apiangin min i hlawh an ni. Pathian min fakin awm rawh se. Lal Isuan mi lo zirtir a Mathai a bung sarih ah khan, Nang mi ver vek i mit ta khan chhuk khan a chhuak hmasa a, mi mit a mawlte tak te chu i la chhuak thei ang a ti. Chuvangin mahni mit a khan chhuk hmu thiamtu ni a, mahni mit a khan chhuk a chhuak theitu kan nih hi a pawimawh hmasa a ni. A pawimawh khawp. Mihringte chu insawisel dawn a zarah te chuan a insawiselna tur a tam hle. Mit khur thuk deuh ringawt pawh hi kan inhawi Kan inhuat fuh laih leng chuan e khaw ngei kal dawn tih mai mai hi kan tlawm la e. Ka duh duh tak ka lang chu. Kan ho lutuk hrim hi kan in en ringawt pawh hi kan thin a rim thei ni mak a ni. Mi melh dan reng leh reng reng hi kan ngah lutuk. Tichuan min an mi ti ve a, mi titute khan an en a, aha, kan lo ngaisang vak bik si lo va, Khanglang a kan han ti leh a. Khanglang a tih tawk te te lah hian lo bo lo. Mak tak a ni. America phei tak hi chu ka en dan cheu chuan nangmahni cheu hian mi intihna in in khat ve ni hian ka hria, in thawh chhuah theuh in ei bawk a. Khanglang a inti tawk awm te te hi an awm ve hliah in ka hria. Mahse intiphal lovin unau angin in cheng hi a man to ka ti a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Khanglang a inti dawn ula chuan in khanglang vek ang ka ring. Mahse Lalpa zarah khanglang a intiphal miah lova kan in enkawl hi a man to a ni. Ka sawi duh tak deuh a ni. A khai Ropuia te maw khanglang hian han ti tawk hlek hlek hi a nia maw? Mahni lawka lu leh mawng hre lova tal kha an ni ve. Mahse, Lalpan a ruat te Lalpan a ruat angin kan ngaithiam a, Pathian in fakin awm rawh se. Keini a kan pe ho pawh hi min enkawl a, thanglang a tih tur in zawn dawn chuan in hmu teuh ang. Chuai mai in ui ngiah mahni sual in man pha khawp a thlarau thianghlim in keimahni a hna a thawk hian an to a ni. A pawh hi a ngai a ni. Chuvangin Zarina ka sawi duh tak deuh e. Davida khan ama sual a man pha lo kha pawi khawp mai a, mahni sual in man pha te nun hi a hmuhnawm a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Ka en ka en a, kan zingah hian lar lem lo nun mawi tak tak ka hmu a, ka lawm khawp mai a. Chutiang an tih chiam tur ni si lo mahse an nun a thlarau thianghlim in hna thawh zia hmu tlat mai hi ka nei a ni. Lawmawm ka ti khawp mai. Lalpa min chawm nung zel ang a, Kei chu Krista hnenah khen beiin ka awm tawh, nimahsela ka nung a a ni, kei erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung a ni, ti thei zel tu kan ni hi kan induhsak a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chu mi ti tur chuan mi sual hman chak ai mahni sual hman chak a tha. Pawimawh ka sawi zauh zauh thin a, ka duh em em pakhat ka sawi leh ang e. Samaria ho kha Suria lam in an bei thin a, nizanah pawh ka sawi tawh. An beihna tur kha Zawlnei Elisa a lo hrilh zel a, Samaria ho in kha ti zawngin an beih dawn che pawh an ti a. An tih ve leh Suria Samaria ho in an lo chang a, an bei tur kha an lo dang chat zel a. Samaria ram te tak te kha Suria ram ropui takin a hneh thei reng reng lo mai a. Chutiang bawkin vawiin nia pawh sual keimahni a awm tlat hi Lalpa Thlarau Thianghlimin min hmuh fiah ve leh eng anga ropui leh nasa thawk thin mahse hnehna Lalpa min chantir thin a ni. Pawimawh khawp a pawimawh khawp le chuan le Lal Davida chu lal ropui tak ni mahsela sual lian tak an tih takah chuan Pathianin a zuah tawh zawng lo mai a. Hei lai te hi sawi ka duh leh a ni. Zawlneina chuan a chuan engtin nge a tih? Zaw chu nangmah i ni asin. Nupui tam tak i nei a, i nupui te chu duh tawk lovin Uria nupui neih chhun i chhuhsak a. Chu mai ni lovin amah chu i ti hlum leh nghal a. Chuvangin Lalpan i chunga kut a thlak dawn a ni, enge thlang rawh? A ti ta thlang tir ta a ni. Engmah ka thlang lo vang e, Lalpan in a duh tuin ka chungah ti mai rawh se, a ti ta a. Khat a tha em em chu a sual an puan lan fe leh khan zawl nei lam Nathana hmaah khan mualpho pawh dawn lovin a thim thil reng mai a, Pathian min fakin awm rawh se. Helai te hi ka duh khawp mai. Min kan sual zia min thai mualpho sak pawh nu pawh a la tang lui tlat. ni hi a lo awm a nia. Unaute u, mihring kan ni a, kan hriat loh dan pawn thil kan ti sual palh thei. An ni a ka Helaiah pawh vawikhat chu ka lo che sual man hi a lo ni a, ka hriat miah loh tur. Pawisa ka thawh lai khan ka thawh lai an ti ve la thla khat ka thawk ve mai a lo a ti thawk ve lai ti ve mai lai an chu kan pu khan min pui rawh te ka va pui a ka hna lah chu a a turu lo em em mai a an damdawi zawrh chhuah nasa in kha dik nge dik lo engzat nge a zit a chiang a helai mi leh helai mi ni lem ti en dik kha nia sahin sit ka va thawk a ni ber. Chu chu phone bulah khan ka thu lah tak sia, phone a rawn kalin khalai atanga a dang pek chhuak zel kha nia, chu chu ka tau uan tel bawk na le. Chu chu ka thil chhiar lak lo lai khan phone rawn kal a, ka phone kha ka vuan a, number chu ni zawt a min pek sak rual te ka pe a, ka pe zo kha vuah ve mai lo ka dat hnuaiah ka dah. Chu chu dan man sak, dan man an nu kha nia nula nia, chu chu an thusawi kha ngaithla nuam in ngai ta tlat mai a. A rawn chhuk thla kal lut mi rawn kik tawh. Enge kan thusawi chu lo ngaithla ka. Ka ngaithla lo. Ka luan mi rawn kik tawh. Ka thin kha rin khawp mai a, pian thar ma te pawh kha ni bawk a, kan meng sa la nasa mai ni lo. Ka lu hi ka pa pawn a la khawih lo, ka nu pawn a la khawih lo, nang a kha ti mai mai mi rawn buk teh, eng ang a mi? A rawn ti a, hmeichhia a rawn cho chu a ropui lo ang reng. Ka sawi duh zawk chu a sual avanga min rawn tih pawh a ni lo, min min inti nen lutuk khan min rawn kuk a nia, mahse ka tan chuan huat awm em em a tling a ni. Chutiangin culture shock hi awm a nia, culture shock a awm. Entir nan kan tedim lamah kan kal a, tedim lama i kal chuan phui phui an tih che chuan engah pawh i lo ang, Mizo karah chuan phui inti la thil awh tihna ang tuk a nia maw thil rapthlak deuh. Khatiang kha culture shock hi awm fo a ni. Kawlo hma, Kawlo in a thu lut la, an phei a hma thu thuam duai teh he ringawt a ringawt a sak ai ka awm ti mai ni. Ropui deuh pawh hi kan ropui lo sawt zel. Chutiang in ka sawi duh chu culture shock hi awm palh thin a, mihring hian tih palh kan nei fo ka ti duh nain chu kan tum van reng ni lovin A then te lah chu tawngkam thiam loh lutuk avanga mi thin ti rim fo te hi an awm a nia. Chutiang te chu kan ni a, miin kan sual an rawn hai pawh mualpho hian a then te chu tang lui tlat, lung ruh lui ngeng tlat khan a awm a, hei hi a pawi thin. Tum lo deuha kan tihsual palh, kan tihsual lui pawh ni se, mi Pathian thu atangin a ni emaw, mi mal hmangaihna atang a ni emaw, min tihbual pawh sak chuan Lalpa hma a chingching ang tu kan ni he pawimawh a ni. Chu chu ka sawi duh chu a ni. Bible in a ti. A sualte zep rawhtu chuan a kan thei lawk chu a. A mui nil lo vang a, sualte Lalpa hma inpuang a hawisantute erawh chu an mui nil ang a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin zaninah hian ka sawi tum chu, Pathian thuin kan sual zia pawh a rawn puan mo pawl tho tho laia lo ngem lui leh lung luh lung ruh lui tlat hi thil rapthlak leh hlauhawm tak a ni tih ka sawi duh a ni. A pawi bawk a. Rawlbum nih chan lian phei chuan Pathian thatna in simna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngah zia te, a dawh theih zia te, a en theih zia te i ngai nep em ni? I thinlung i khawva i luhlul lui tlat avangin a dik taka Pathian rorelna ni lo thleng turah hian Pathian thinurna i chan tur chu i khawl khawm chawp mai a ni. Chuvang in unau te u, Johana ziak chuan, Sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inhum a, keimahni a thutak a awm lo a ti. Mihring famkim lo hriatna famkim lo kan ni a, thil kan ti sual palh thei, mahse Lalpa hma ṭhing ṭhi ṭhin kan ni hi a pawimawh a ni. Lalsuala thil tihsual kha en ila kan khaikhin bawk teh a. Lalsuala khan thil tihsual lian lutuk a nei pawh ni lo. Amalek te that vek tura tih kha that vek lovin Lal Agaga leh bawng chawm thau thau, beram chawm thau thau a rawn hawn. Chu chu a in a hawn a, a hausak pui atan a ti pawh a ni lo. Karmel-ah ruahmehna lungphun an phun a, Gilgal-ah chho a chuk zawng zawng chu Pathian tana inthawina hmanna atan an ti ve vat a ni a. Amaherawh chu Lalpan a duh lo. A duh lo kha khan Zawlnei Samuel-a hmangin a ti mualpho a, a tih mualpho khan Lal Saul kha lungruh lui tlat a nih kha. Eng pawh ni se ka ti ka mite hmaah chuan min chawimawi tho tho a ti. Mualpho a hau lutuk a, chuvangin Pathian pawhin lal atan a duh ta bik lo a ni. Aw Tau Davida thil tihsual kha lian zawk mah se, Zawlnai Nathana ka sual a puan ve leh thin tiin Lalpa lam hawi ve thung a ni. Pathian hi fakin awm rawh se. Chuvangin zanin aia kan induhsak em em chu Pathian tukawr tlanga Lalpan kan sual a puanna te hi Amen thiam turin kan induhsak tak meuh meuh a ni tih hi kan sawi duh a ni. Le chutah chuan Ka sawi leh duh chu, Davida chu lo ropui tak mah ni sela, Pathianin a chungah hremna lek ta. Unau te u, a turah a seng dan hi a rapthlak lutuk. Tirhkoh Paula'n a sawi a, Vaimim chi kan tuah a, a vaimim fang khat vek a rawn ṭo a ni lo. A aia rapthlak leh ropui zawk a rawn ṭo ang hian a ti a. Chutiang bawkin vawiin nia keini pawh kan turah zel hi kan seng tur a nih avangin fimkhur a ngai a ni tih ka sawi duh a ni. Thil te tak te zawh mi hriat tham lo tein, mi hriat lo tein, a ruk tein Davida'n thil a ti sual a, Lalpa in a tura an sentir meuh chuan e mualpho takin a sentir tlat mai ni. A rap thlak, a rap thlak. Vawiin nia hei hi kan ngaihtuah fo a ngaiin ka hria. Thil kan tih dawnin a ho em mai kan ti liam mai thei a, mahse kan turah kan seng leh dawn si a. Sual te tham te pawh hi ngaih pawimawh thiam a ngai ania aw. A ho em mai kan tih chhung hian kan rah seng hi a rakthlak thin a ni. A ho em mai kan tih chhung hian keimahni hi kan lo invawn hman thin a ni. A pawi lutuk. Lalpan kan za vai hian malsawm min duh a ni, Pathian min fakin awm rawh se. Malsawmna chang turin min duh. Mahse chu malsawmna kawng a kal lo chuan sual te tham te te kan khawih ah hian a ho em mai tih kan ngah lutuk a, chu chuan kan dawn tur malsawmna tam tak hi a vaw bel a ni. A pawi khawp mai, a pawi khawp mai. Tawngkam kan uluk lo lutuk te, heng te pawh hi pui tak a nia, fimkhur a ngai a ni. Tin, kan nungchang leh kan khawsak chhia a, kan hnathawhna a, pawisa kan nei nep lutuk a nih chuan a pawi tawh a nia. Keimahni a thlarau thianghlimin hna thawh tak tak chuan kan mit lian takah hian mit mim te tak te lut kan neih kan ngaih thei lo ang chiah hian thlarau thianghlimin hna a thawh tak tak chuan keimahni ah hian Sual te tham pawh lo pan min ti bual bo sak thin a ni. A vang chu ama zawnah thianghlim na ke kan en theih na. Kal chawi lo a pawh aw, thil a ti fuh lo a nia. Vawih mai mai te chu a ti tawng tha lo ni le, min ngaidam ula, min hrethiam ula. He thil chu ka hmang lo a ni. Tui varah an crusade a. A kua kha a chiang vak lo va, vawi mai mai te chu a sermon a hetia pulpit chung khain han vawi vel a, mipuiin an hre hman lo reng mai. A chung zawngin an vawi mai a le ni lo zawk a chhuak a, sermon laiin tho in a bawm ta fat fat mai. Vawi khat sermon a herh tha duh khawp mai tih kha. Chuvangin kan sawi duh chu a te tham hle mai tih mai mai tur a ni lo fa. Te tham atang kan fimkhur loh chuan a lian a phei chuan ngaih pawimawh lohna leh ngaihzamna lian tak hi a thleng zung zung a ni. Ana chu Esther kan tih hi ni. A kem ve lo ve em mai a. Kan kawmchakah hian Colombo penna a awm thin a. Tah chuan hei Pachhunga ute inah hian ka ni ten an Chu chu ka va kal ve thin a ni. A pen thiam chu ka ni chuang lo nan hmuh hmuh hi ka ti a ka en ve thin. A pen tu aiin ka lo pen zawk a, helai ah helai ah ka lo ti vel ka lo hrilh vel thin. Pai khan a ka pen ngai chhuak vel si a, inring ve em em a ka tihna hian pen ve vak zel. Chu chu ka en ka en kha Este kha eh van lo kawng heng hi chu pawi mi lem lo hi maw lo ti a lo ti ve. Pawi ka ti em em chu a pen a, a pen satliah kha ni lovin an tia thiam tawh chuan invote an lo duh an lo invote a, an hmeh chuan pawisa an lo inchawi an hmeh chuan e a lehkhang an ngai a, eng eng emaw tih nan an lo hmang leh a, tawpah chuan tluk chhiat nan an lo hmang a. Kawlawm pawt pen hi a sual mai lo. Haimuala Pu Nosuman kawlawm pawt te hi thiam lo a kawlam mek a ti a, a dik viau lutuk. A pen a, an pen an pen a, chu chuan thatchhiatna te a hring a, thatchhiatna chuan dawm dahna a, dawm dahna chuan inkhawm peih lohna eng eng emaw hi a hring teuh a ni. Ka sawi tum chu sual lian tak anga lang chu a ni miah lo. Mahse keimahni a hmua khuar nghet tawh chuan Lalpa nen kan inkar a ti hla mai thei a ni. Chulai zawnah chuan fimkhur ngai em em ka hre thin. Unau te u, chuvangin sual te tha tak a lan lakah pawh kan fimkhur a ngai. Tichuan, Lal ropui tak kha ni mahsela, a fapa chu a chungah herh ta a, Absalom-a'n a um ta lawm lawm mai a, a um ta lawm lawm mai a. A fapa khan a nupui pakhat a mutpui a, a tisual bawk a. A fapa in a fanu a ngaizawng a mutpui lu a haw em em a. A fapa'n Absalom-a'n a um bawk a, a tuarna rapthlak zia rapthlak zia hi a thil tihsual chu te tham te ang lang mah se mahla a inchhung chu thisenin a bual tawh a nih chu rapthlak a ni. Chuvangin unaute u, zaninah hian ringtute hi Pathianin min en tlat avang hian fimkhur tak deuh deuh a ngai a ni tih ka sawi ang. Hian kan sawi tawh a. Bible-ah hian fimkhur rawh tih ringawt hi 25 vel a awm a ti a chiah ka ri lo. Chu chu a sawi dan chuan kum khatah ni 360 a awm a, mel 360 kal dawn ila mel khat leh farlawng khat inkar velah hian fimkhur rawh tih inhmar ziah ang hi a ni hi an ti. Chuvangin nitin hian fimkhur hi a ngai tak meuh meuh, a ngai tak meuh meuh a, kan penna hian fimkhur hi a ngai tak meuh meuh a ni tih hi ka sawi a ni. Le chuai thui deuh pakhat kan kal leh mai a tawp ber a kan a tawp ber kan tih chu kan kal leh chu enge kan tih chu ringtute hi enge kan tih a dinhmun entir nan lo ropui tak a ni na a Pathian an vuak meuh chuan khawtah an tla thla rawng rawng mai. Hei hi a nia ka sawi duh chu. Lal Sawla pawh lal ropui tak a nia, Lalpan an vuak thlak meuh chuan khutah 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 a thleng. Englai pawh Pathian kan mamawh zia ti chiang tu a ni. Ka sawi duh chu enge kan tih chuan Evangelist ka lo ni tawh a tih mai mai chi a ni lo. Tuman min paihthla thei tawh lo ang tih mai mai chi a ni lo. Evangelist title pu chung hian Lalpan min hmang lo anga ro rat hian thu kan sawi ang tih hlauhawm tak a ni. Ni lo law law ila nuam zawk fe ang che chu. Ka sawi thin kha hi nupui te kan vela hian haw mai sel a zia lo an haw duh lo va min um min min mut tlat hian hi awm chu ti hian kan sawi ang a fiah theih ta khawvel thil hi chu e pawl khat pawl ni pawl tum kan vai a pawl sawm kan vai si a kan tih thleng pawl sawm vai si kan ni mai a. Mahse, Pathian thu a kal hi chu e, helai ka thleng tawh a, helai hian ka awm ngar ngar dawn a tih theih. Lalpa nen kan inkar zawk a ni tih hi ka sawi thin a. Davida khan an ropui tak ni mahse, Lalpan an paih thlak meuh chuan mualpho takin awm ta mai. Ngai zawk i. Chuvangin nitin Lalpa nen kan fellowship na a lo that deuh deuh hi kan induhsak a ni. Pathian hi fakin awm rawh se. Pawimawh ka ti khawp mai ni. A chak awm thei lo, a chak awm thei lo. Lalpa min paihthlak chuan khu ta a ni mai, khu ta a ni mai. Lal ropui a paihthlak hian tam a nia, an tla rawng rawng mai a ni. Chuvangin Lalpa in i pawlsawm capacity tawh degree kha la kan tih chuan khawvel thil hi chu chatuan daihin a degree kha a ni mai a. Mahse Pathian ram thil hi chutiang a ni lo. Khi ta kai tawh pawh kha Lalpan a hman loh chuan khu ta. A duh lo a la tawm lui tlat chuan a mualpho a ni mai. Chuvangin Pathian nena kan inzawm tawnna hi tha leh zual thei tak em ngai a ni tih hi chu Lalpa tel lova nun chu e nun lo a ni. Lalpa lova kan thei hi a ni e lo awm tak a ni. Kan tan mualpho na zel a ni. Kan mamawh ber chu Lalpa a ni. E kal leh deuh ang e. Chutah chuan Absalom-a'n a um vawn vawn lai chuan Simei hian Lal Davida kha a an chhiar lawk ve. Lal Davida an chhiat lawk mawp mawp laia ka duh em em chu Lal Davida tawngkam chu enge a ni kan tih chuan ka fapa meuhin kei thlah tumin min um zui a, Simaian kei an chhia min lawh hi a mak hlei hle. An ngaihtuah chiang teh mawle. Ka rilru lah ka fa meuh pawn kei min lo dan a mi hran daih. Simaian kei an chhia min lawh hi a mak hlei hle. Ka awmpui chin ka nupui pawn kei min sit a, mi min sawisel hi a lo mak hlei nem le. A chiang thei nge aw. Ka fate deuh pawn ka nu em em ka pa em em min ti a min sit a, mi dangin min lo sit ve hi chu a lo mak hlei nem le. Sit awm reng hi kan lo ni lo tih hi he thu hian min zirtir sak ang hle. Lehlam a kan sawi dawn chuan keimahni a awm sual hi mahniin kan man ngam tawh si lo va, min man sak turin midang Lalpan a tir ta a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Heng lai te te hi vawi khat chuan awm leh ṭhiau ah Tedim ho in buai khawmpui an nei a, STBA in kan inzui a, chutah chuan Siama huai nen, Siama huai chu SGBA a hmeichhe ho hruaitu lu ber a ni a. Siapa va kan ti a, TTC a an principal pa nen kan kal kha. He, a diak lutuk a hmun te kawnah bike an dah vek a ke in kan kal a. An nu nung ber a ka kal a, an kal vel kha ka en a, ka nui kha chu sia ka nui pha pha, an kal thiam lo ber a, sia ka nui pha pha e. Tiau ah. He sermon na ah awi siapa no lah chuan lian sia kal vel chu balloon ham puar hi ang lutuk a ka tia ka spare nui deuh. Ka tawng thei min ti deuh a ni chu kak deuh ka va kal leh chu Evan ho lah hi in tawng zet zet lutuk a min lo tia. Kan tawng tlem hmak mai a ni. Ka dang sawi vak ngai lo. Ka tawng thei lutuk hi mahni ka lo in man pha miah lo, min man sak turin midang Lalpan a tir a ni. Tikhan ka sawi anga fiah mai. Em ti vat mai chu an khua ni bawk sia tawng tur a vang khawp le kan sawi chho leh ang e. Ah chuan Davida chuan Pathian hnenah thil a dil phah a, Lalpa i tan biakin ka sa ang e ti. Mahse, Lalpa in ti lo ve, a ti ta. Nang chu i kutin thisen a chhuah tawh, chuvangin ka biakin i sa lo. Amaherawh chu i ril a raih faten ka biakin chuan sa dawn nia, a ti a. Chutah chuan Rai chuan Davida chu a lawm ta em em mai a, Lalpa tu nge maw ka nih a, ka mite pawh hi tu nge maw a nih ni an nih le? a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Zanina kan sawi duh ber chu hei hi a ni. Armstrong-a te thlapui chungah an han kal a, keini chu kan la ral hlir a nih hi. Thlapui rawn tur awm tak tak pawh hi kan la thu vur mai ni. Pu Kumte te nupa te hi chu thlapui lawm awm tak an ni nang. An la thu vur mai a. Pastor pa ho in hei a la va chhuak tha leh dawn tlat. Kan u lam chhuai lo deuh kan zui hmun na chu kan u val a ti ho. Mi ram hi chu kan thiam zawk fang a ni. Armstrong-a te thla puiah an rawn a, ka duh em em chu Psalm number pariat an chhiar chhuak ta a. Aw Lalpa i van i kut chhuak te ka ngaihtuah chang hian mi hlim hi eng emaw a nia i kan thin ni tih Pathian min fakin awm rawh se. Lalpa thil siam ropui tak an an hmuh ber chuan an tet zia an inngaihtuah chhuak rawk rawk mai a, ropui ka ti thin. Unau te pui nang leh ka hi tu nge maw kan nia Lalpan hei chen chen min hruai le Pathian min fakin awm rawh se ka ngaihtuah thin va kan pipu han en ta ila tun atanga kan pu thumna vel hi chu zu leh sa chen mai mai kha an la ni a chawm chen mai mai kha an la ni a kan khawlui an en ila kan lungphun te chu a turu lo thei a Chu chuan hmeichhia chu ni zat a ngai a mahse a uang lo tih a ni. A dang tam tak chu ka sawi lo ang. Hei kan lungphun a thiat reng na tih inziak hi Falam nun a lo chhiar sual ve a, ka lo ka lo thiat reng a chhiar chho. Heng ho te hi natna in ang vekin a mi lem thi le. Heng ho hma hian an thi vek a ni hna chu. Oi kan lungphun maksak zia khin bo chung laia lungphun ho te khi chhiar phan mui chi khi Mak te a chhiar thin pawhin awm ang a, mak deuh deuh. Pastor pa pawh sawi tur an hre deuh ang chuan mahni khawdai a mi pawh. An lehkha ziah thiam hma lah hian fei hi an ken tir fur. Savawm ni awm tak. Sial lu lem ni awm tak. Tu nge maw ka nih le tiin an inchhui hial a, kan sawi thin ang kha. Sap kalsawmte nupa te hi tah ho khan lo awm a, an nun hla dan a fuh a, an hmu ngai lo hi mak hian ti lutuk a, an feh kal turin a hmui an tih sak an en a kal apiangin an hawn apiangin a la awm nge awm lo an va bi le e khai kan chu kha lo tak tak a ni maw heti mai hi kan inah a lalpa in a mite ni tura min thlang ve tlat hi kan vannei a ni Pathian min fakin awm rawh se. Lei danah mi van buai, mei dil a tla leh zel tur kha mi hi a rakthlak ka ti a, mahse lei danah van buai mah ila Lalpan vawi nia chuan a mite an siam ve a. Pathian mi fakin awm rawh se. Chuan Psalm 32 Psalm 33 chang 12 chuan Lalpa Pathian a nei hnam chu a hneng a thawl e, amah in a luh atana a thlan hnam chu a hneng a thawl e ti Pathian mi fakin awm rawh se. Vawiin nia mi van nei mi ropui takah min siam a Lalpa kei hi enge maw ka nih le min hriat awm a. Ka mite pawh hi tu nge maw an tih a i hriat le vawiin nia ka ka tih hi a bo tawh. Nang leh kei pawh hi e helama kan thleng chhan chu tak takah chuan hausa hmang thleng a thleng kan ni lova retheihna min nawr kal a helai kan thleng chu a ni mai a. Helai ka thlen avanga Lalpa laka hel hmang tur hi kan awm lo hrim hrim a helai min hruai thleng tu Lalpa a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Lalpa ka hi enge maw ka nih a hei chen chen min hruai te. E ka nupui fanau te pawh hi tu nge maw an nih a hei chen chen min hruai ni ti tur hi kan nia sin. A pawimawh khawp mai ka ti a. Kan khaw lam hi ngaihtuah leh ngai ang lek a chuan hei thlasik chu ka la hmu lo na hei motor te nen awm ang lo zet zet pawn motor in khalh ve maw. In hmala na kha man lo a thutna lah hi do so si tu hi ni deuh chuti chuan kan hmung a ni a in in thutthleng seat hi ring ber a tho bet pawh ni bet pawh ni ringawt chutiang chu kan ni a. Kan khaw lam te chuan ngaihtuah ve ula, thlasik ah te chuan oi ka rawn thleng leh ang a e, khu leh vawt vawt mai len pan phei kawng thei chi maw hi tui ngo thlen dawn ah bawk a rawn in um leh nghal ila an kal chi lo ka hmu tlang sa nula te lah chu oi fur ah huh phun in diak khup chen chen an dai. Thal a rawn thleng, thlasik a rawn thleng tak tak chu an ngal hi sapai pawh lo mai. Thente phei chu king kawt ang mai a mu awm se tih nghal zel thei chu. Hengah te chuan aircon hnuai te ah e ang deuh hi an thu mai a. Inchhuahna ram ka ngaihtuah ula eng emaw ka nih leh ti ngawih ngawih tur alawm kan nih le. Tunah pawh hian kan la chang kang lo e, kan cycle duh kan bike duh zawng te a rum ring chi tih vel kha nia eng emaw han meh a zai thei tih vel a rakthlak e. Engtin nge kan lo thih fai vek lo tih te hi ka ngaihtuah thin. Kan pumpui te hi Lalpa in kah pathirin a siam bik nge niang ka ti. Room ah lah khan kan han hnawh lut thin kha ni maw? An tui tam tawk nen kan han seng lut thin. Eh, heng laia duh kiar tawka kan ei te chu awm deuh alawm. Tih ngaihna a awm lo. Mahse rawn thleng a kan rawp lutuk kha vawk sathau ei tam khan han inbel a nia maw? Te chuan melh pawn han melh tha peih lo vel a. A changkang hle mai. Kan thla ho sawm rual vel zel a chak ve ṭing ṭeng in fit tawk han hruai thlai lama fela han luhpui mai ela han tuai vir nasa ngawih. He kan chhuahna ram te, kan chhuahna hmun te, kan nu leh pa te han en ang, a aw fel lek lek an lo ni, a lawi veng aṭang lian mai mai an lo ni. He mi karah uanawm leh chhuanawm taka ropui hmuh tur kan awm lo. Mahse, Lalpan a heti chung hian a khawngaihna in keini hi min la um zui a, Pathian min fakin awm rawh se. Lalpa tu nge maw ka nih a, ka chhungte pawh hi tu nge maw an nih le? Heti em a min khawngaih hi a mak mang e. A mak a ni. Heti em a min hma ngaihna hi tih lai hi ka duh tawp thei lo va, a mak ka ti a ni. Chuvangin ngun takin i chhim tak Lalpa hi kan chu a tha mai, a tha mai, a tha mai. A tha Pathian kan nei a. Kan au phak lek a awm Pathian kan nei te hi a man a tel asin. Pathian min fakin awm rawh se. Mi Pathian chu tlawn chawp ngai a ni a, keini tlawn tur ram ni sela awi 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 rangka chak thi beng veh tlem a zawng kan nei pawh hi kan hmu va va ni maw. Mi chu kum khatah sui chu ti zat ka hmu ang ti a nia, a keini tan chuan a ti ti tih chi ni lo. Pawt lei ang tur te chu ni sela, a ko lo rin dan a eng tur phei chu ni sela, tunah mihringa kan piak kan van nei viau kan pian leh hunah chuan vawk ki neiah kan chhuak ang ti mai mek a ni. Kan sum leh pai leh kan nei hian a tlin lo hrim hrim. Mahse Lalpa kan biak hma ka awm Pathian kan nei a, Pathian min fakin awm rawh se. Hetianga min hmangaihtu kan nei a, min zawng chhuak a, min um zui a, min thlahthlam ngai lo, min nun chilh a, Pathian min fakin awm rawh se. Aman min hruai zel a, Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin vawiin ni a pasal Pathian lo san phal tur tum a kan awm lo nia, Pathian lo san phal tur kan awm lo nia. Lalpa laka inla hrang tur leh intilian tur kan awm lo ve. Lalpa chauh hi he hun min hruai kengtu a ni angin Lalpa chauh chhuangtu kan nih theuh theih nan Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Chairman nena ka hun ka pe ta hle.